Tutumah hian Pu Vena Aizawl hun thar veng ami thusawi kan ngaithla leh thei dawn a lawmawm hle ka hria a, a vawi hnihna tur a nia, ngaithlatute pawhin an lo hlawkpui leh nge ka beisei tak zet zet a ni. Tam ka sawi lo vang a tikhan hun tam zawk i nei theihna turin thuhma nei duah lovin hun han da chho lai zawh ngai awm ni le ka inpawt chat leh nawk nawk mai dawn nia aw. Awle awle nia hun a rei lo zawk nan sawi leh nghal deuh par par mai ang a hmasa in lawmthu sawi thar lei la tha in ka hria a Pathian leh Puia YouTube channel kal tlangin kei engmah ni lo hi mi tam zawk ina Pathian thu tlem te kan hriat ve chhun te puan chhuah theihna tha zaina kan nei leh tur hi ka lawm em em a, mi tam tak tan malsawmna nih ngei pawh ka duhin ka beisei ni tih kha hmasain kan sawi ni rawh se. Awle awle. Kan thusawi hmasa kha sawi belhna tlem te nei hmasa ila thain ka hria a. Isai bung sawmruk chang hnihna a thleng mek a, keini Israel hnam berambo Zofate chungah thim chhah tak a lo thleng tur kan hma bak tih te kan sawi ni kha maw? He thim chhah mup lo thleng turah hian ka sawi bel duh chu hruaitu mitdel leh a zuitu mitdel vek tam tak te Thenfaina a thleng dawn tlat a ni. Aw. Tih kha. Chu chu kan zawlnei Pu Saikhuma pawhin a lo sawi kha maw? Aw. Kha kha a ni a. Bung sawmrukah vek sang sawm pasarihna King James Version, Mizo King James Version, ah ti hianin a inziak a. Ka lo sawi hmaih palh hlauh mai a. In hotu atan remna ka siam anga, in roreltu atan dikna ka ruat bawk ang tih hi. Kan hotu atan remna siam tur thu kha chu ka sawi tawh a, in roreltu atan dikna ka ruat bawk ang tih lai hi ka sawi bel duh chu a ni ta. Zoram tharah chuan rorelna ah Pathian Lalram a thleng tawh dawn tihna a ni a, party politics tenawm tak a tawp tawh dawn tihna a ni tih te kha kan sawi belh zawk duh a nih chu. Awle awle. Zanin chuan hei a thawh hnihna atan kan thupui tur hi Kohhran pawla ka awm loh chhan tih ni dawn a ni. Pathian thu Bible hi Mizo Mizo King James Version leh Bible Society of India Mizo Lusai OV Edited 17 a kha ka hmang kawp tih min lo hriatsak dawn nia. Pathian thu thutak chhiar hmasa ila tha ang leh a na. Chanchin tha zawn a ziak bung sawm Paruk chang 13 thu chauh te hi. Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thu tak zawng zawngah a hruai lut ang che u. Ama phuahchawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u. Kan thusawi hmasa ah khan theologian Pathian thu zir mite ah kan inngah nasat lutuk a tha ka tih lo thu ka sawi tawh a nih kha maw? Aw. Kan Bible pawh hian helai thu kan chhiar ang hian zir thiamna ah ni lovin thlarau thianghlim hmang zawkin Pathian thu hriat thiamna te, a aw hre thei tur te, thil lo thleng tur te nen lam pawh hre thei tur zawkin min zirtir a ni tih hi ka sawi duh. Chuvang chuanin thlarau thianghlim kan nei em tih hi ringtu te tan chuan thil pawimawh ber a niin ka hria. Kohhran pawla ka awm lo chhan hi thil pathum lai a sawi ngai niin ka hria a, kawng thumin ka rawn sawi dawn a ni. Pakhatna atan Kohhran pawl zawng zawng chu a ni lo maithei mahse pawl lian ho angah hi chuan Zohnahthlak Zofate hi Jentail kan ni tia pawmtu, hnambo Israel kan ni tih pawm lova Pathian thlarau in a hriat tir te pawh ngai thei lova kal sual a mi a an ngaih vang a ni. Pathian thlarau in Israel hnam beram bo kan ni tih min hriat tir a, chuvangin vawkpui hma a tuikep lung peih reng Lalpan a phal lo a niang. Sawi mai la an awi duh chuang lo va, thlarau thianghlim in a hriat tir ve lo chuan maw? A dik chiah. Ka thusawi hmasa khan ka sawi tho tawh a, Israel hnam beram bo te kan bo dan leh hnawl bo tu tena zirtirna dik lo hmanga an sawi dan hi zanah hianin sawi tha lei la, sawi fiah lei la, a tul ka ti tlat a, ka rilru a awm tlat a. Kan thu sawi zawh hnu khan chu chu ka rawn sawi leh duh a hrim hrimin. Israel tih lo awm tanna hrim hrim hi kan hmuhna hmasa ber chu Genesis bung 32 chang 28 a ni. Tichuan, Samuela pakhatna bung riat kan chhirin Israel ten lal duhin an dil a, Pathianin lal Saula a pe a, lal an nei tan a a ni tih kan hmu a. Tichuan, Rehoboama a rawn lal chiahin Israel hnam 12 te an inthen darh phah a, hnam sawm te an inla hrang a, Israel tih hming puhin Israel hmar lam lal ram tia sawi an ni. Hnam hnih te lam chu Juda tih niin Juda chhim lam lalram sawrkar tih an ni thung a ni. Chu chu Lalte pakhatna bung 12 kan chhiar khan kan hmu thei a ni. Israel hmar lam lalram chu Aigupta ram atanga hruai chhuaktu Lalpa an Pathian phatsana an sualsan avangin Asuria lalin a runa a hneh a. An khawpui Samari laiin salah a hruai bo ta tih Lalte pahnihna bung 17 kan chhiarin kan hmu a. Chu chu BC 723 sarih 722 vel a ni tiin Bible-a kan kan tangin kan hre thei bawk a. Hela Lal Isua a lo kal a, Juda a bo lo zawk Kim lam lalram te ah Isua Krista a lo kal in Israel hmar lam lalram te hnam sawm te lam an bo daih tawh a ni. Chuvangin tung ding turin rawn zawng turin a lo kal chhan pakhat ah Lal Isua kha heng Mathai bung 15 chang 21 atanga hnih li te, Luka bung hnih chang 25 atanga thum hnih te, Tirhkohte thil tih bung khat chang ruk chang sarih te chhiarin kan hre thei a ni. Hosea bung khat chang sawmah kan hmu angin Israel hmar lam lal ram te Asuria lalin runin lo bo darh vek mahsela zawlnei Hosea hmangin tuifinriat a ṭiau vut ang mai a tam an nih tur thu a lo sawi tawh a. Lal Isua pawhin a lo kal leh hunah pawh Israel te khua chu an tlawh chhuak Dawn lo tiin Mathai bung sawm chang 23 kan chhiar chuan kan hmu a ni maw? Chuvangin Petera khan Israel hnam sawm boa darte khawmualpui hrang hrang panga a mite hnena lehkha a thawnah khan Asia ram kha Asia khawmualpui a mite hnenah khan a lo thawn a chu chu keini te tan Petera khan lehkha Petera lehkha thawn kan chhiar hian keini keini te tan a ni Petera hian a lo thawn a ni tih te pawh hi zaninah hian hria ila ka duh chuvangin a lawmawm em em a Lalpa fawkin awm rawh se. Chu chu Petera lehkha thawn pakhatna bung khat chang khat atanga chang hnih kan chhiarin kan hmu ni. Hei thuthlung tharah Isua lo kal hnuin hnam thlan te a hnawl bo tawhin bik ram a awm tawh lo an tihna chhan hi sawi leiin a thain ka hria a. Pakhatnaah chuan Israel tih awmzia chu Pathian Lalfa tihna a ni tia mi tam takin an zirtir avangin Isua ringtu te hi Israel Pathian Lalfa kan ni vek thuthlung tharah chuan tia an sawi tawh hi Bible ah hmuh tur a awm lo a ni. Hemi vang hianin mi tam takin Isua ringtu apiang hi thuthlung tharah chuan Israel kan ni vek tiin an pawm a, a pawi hle a ni. Hei hi ka sawi tawh ang khan theology dik lo atanga lo chhuak ka tih kha maw. A pahnihnaah chuanin Rome bung hnih chang 25 atanga hnih kua kan chhiar chuan chang 28 ah a lang mai a, Juda mi chu Juda tak a ni lo tih kha chang chawiin dik lo takin an hrilhfiah thin a ni. Helai tirhkoh pawla zirtirna hi chhungrila takna Pathianin a duh zawk thu a sawina mai ni tih ka sawi duh. Tichuan, a pathumnaah chuan Rom bungkua chang ruk atanga chang 13 kan chhiar chuan chang ruknaah hian Israel mi zawng zawng Israel mi tak an ni vek chuang lo tih hi kan hmu a. Helai thu hi Zirtirtu tam tak chuanin rinna Israel zawk a ni a sawi tirhkoh Paula hian tiin an zirtir thin a. Tirhkoh Paula sawi tum hi a thu chhiar mai hian a chian teh lul nen ka ti a maw? Abrahama atanga Isaka thutiam fate zawk chungchang thu a sawina a ni a awmzia zawk taka chu. Abrahama'n Isaka lo fa dang a nei. Mahse, Isaka chauhah khanin thutiam pa a nihna thuthlungah kha a kal a kal zelna chu a ni. Tichuan, a hriatthiam theihin ka hria. Khalai awmzia chu Rome bungkua chang ruk atanga chang sarih e chang 13 kha maw? Tichuanin a palinah chuanin Petera lehkha thawn pakhatna bung hnih chang li atanga chang 10 kan chhiarin chang kua ah nang erawh chu ti than Lalpui thiam hnam thianghlim Pathian mite ngei in ni si a tih hi dik lo takin hei hi an hrilhfiah bawk thin a ni zirtirtu tam tak ten pawl thenkhat ten maw kohhran pawl thenkhat ten hei hi anmahni chu sawi kher lo ula a pawi em em a ni. Sawi tawh angin Petera chu sertan te tirhkoh a ni angin Petera'n a lehkha thawn hi Jentail te ni lovin Israel hnam darh, hnam sawm, hnam bo te, khawmualpui panga mite hnenah thawn kan tih tawh kha. Chuvangin helai sawi pawh hi Exodus bung 19 chang khat atanga chang rukah khanin a thu an zawm chuan kha thutiama kha an hnenah a lo sawi tawh. Hei hi zirtirtu thenkhat ten hei Petera'n Thuthlung tharah chuan hei amah ringtu tawh phawt chu hmana Israel fate hnena lo tiam amah thu a nawi chuan an rin chuan Lalpui thiam hnam thianghlim nihna kha chi chhan nihna kha mi zawng zawng chungah hei hi a dah tawh. Mi zawng zawng chan thei ni tawh tih engin an zirtir a ni. Hei hi Israel te hnenah hnam darh ho te hnenah a rawn sawi lehna chauh a ni tih hi zaninah hian hria ila ka duh hle a ni. Chang 12 ah ah phei kha chuanin kan chhiar belh chuanin chang 12 ah khan Jentail te chungchang chu a rawn sawi a rawn sawi lang chauh. Jentail te zingah zahawm taka nung tur leh thianghlim taka nung a awm turin i khang hnam eh bo hnam darh ta te hnenah khan i a lo sawi zawk a ni. Petera khan i khan a lo kawh hmuh zawk a ni tih kha ka sawi duh a ni. A pangana chu Kolosa bung thum chang 11 leh Galatia hei ka kawp mai anga bung bung thum chang 26 atanga hnih riat thu te hi. Heng thu te hmang hianin hnam thlan te sawi bo nan an hmang thin a ni. Pawi em em a. A sawitu tirhkoh pawla sawi awmzia an hre lo a ni ka ti. Pawla hian rinna avangin hnam zawng zawngin Pathian fa an ni thei tih thu a sawi tumna mai a ni a. Israel Pathian hnam thlan te an awm tawh lo, hnawl bo an ni tih lam a sawina reng reng hei hian a kawk lo reng reng a ni tih hi. Chuvang chuan a pawi ka ti em em a ni. A lehkha thawn pahnihna bung thum chang 15 atanga 16 ah khan enge a sawi? Tirhkoh pawla thusawi avang khan kalsual phahna, boral phahna a lo awm tur thu, zirtirna dik lo khang ang kha a lo awm tur thu kha Petera khan chiang takin miin Pathian lehkha thu an ngai kuah hian boral phah thin angin tirhkoh pawla zirtirna thu vangin mi tam tak an boral phah dawn tiin a lo sawi lawk a ni. Chu chu tunah hian a takin a thleng mek a pawi khawp mai. Tirhkoh pawlah hianin hnam thlan te Hnawl bo zawnga zirtirna hrim hrim hi a pe lo reng reng khawiah mah hian. Rom bung 11 kan chhiar phei chuan a chiang em em a ni. A sawi bo lo zia chu maw? Chang 29 ah phei chuanin ti hian a sawi. Pathianin a thil thlawn pekah leh a kohna a sut leh thei tawh lo tiin hnam thante chungchang thu a sawi a ni. Keinin kan hnawl bo tir a, mi tam takin an hnawl bo tir a tawh, an sawi bo a tawh. Mahse, hei tirhkoh pawl ah chuan chang 29 ah chiang takin Pathianin a thil thlawn pekah leh a kohna Israel fa hnam hnam khang a hnam chhan te kha chungchang thu kha a sut leh tawh lo, chatuan dahin a thlang a ni tih sawi tlat. Chuvang chuanin heti ang Israel te hnawl bo zawnga zirtirna pe thin te hi tirhkoh pawl la te kan Bible te nen chuanin an lo inmilh chiah lo an thu hi tih hi zaninah hianin ka sawi duh bawk a ni. Tichuan a tawp nan ber atan Israel chungchang bikah kha kan hma bak thil lo thleng tur thupuan lamah pawh ngaihtuah ta ila. Pathian hnam thlan Israel-te chungchang kan hmu zel a, bung sarihnaah te, bung 21naah te a hrangin an chungchang thu a sawi zel a ni maw? Chuvangin Zofa Israel hnam beram bo te hian ngun takin Bible zir ila ngaihtuah chiang ila tih hi i ka duh khawp mai. Tih kha lai bikah Pathian hnam thlan hnam bo Israel te kan nih vanga Kohhran pawl a kawm loh chhanah chuan ka sawi thei chin ni mai sela. Tichuanin a pahnihna Kohhran pawl a ka awm loh chhan pahnihna a ah chuan hei hi a ni. Korin thawn khatna bung khat sang 10 atangin 13 zova kan chhiar chuan Kohhran, Korin khua Kohhran hote inthen darhna, pawl pali inthen darhna kan hmu leh kha maw? Kohhran hote pawl pawla inthen darh, pawl pawla inthen kha min hmang khan min hriattir, pawl pawla inthen darhna hi Pathianin a duh lova, mahse kan hmelma pa Setana duh dan a lo ni zawk a ni tih hi min hriattir a ni. Chuvang chuan Kohhran pawlah hianin ka awm loh chhan pakhat a ni a. Chang sawmnaah khan tih hian a ti. Inlungrual turin a ngen a ni. Kha Korin thawnkhatna bung sawm, eh, bung khat chang 10 atanga 13 ah chang sawmna inlungrual turin ngen a, inthen darh loa inpumkhat turin. Chang 11ah Gloyi chhungte hnen atangin a hriat thu a sawi a. Chang 12naah An inthen darh dan pawl pali, Apollova, Paula, Kifa, Krista, pawl pali an inthen darhna kha a sawi a. Chang 13na a zilh hau ta a ni. Isua Krista chu then darh a ni em ni? Amah chu pakhat a ni lo vem ni maw? Engatinge amah ringtute in inthen darh a ti ni? Awmzia chuan Paula pawl ka ni te an tih avang khan Paula hmingin baptisma pawh in chang thin em mi? A ti bul bul mai ni. Hetah bung li bung thum chang lina ah te pawh a sawi chho zel a. Pawl pawl rilru in put chung chuan mi piang thar lo tisa mi in ni tiin a sawi ni. Tirhkoh Paula duh loh hi a tirtu Isua Krista duh loh a ni tih te pawh hi hriat a pawimawh a. Ama duh loh ringawt a ni reng reng lo. Pathian duh loh a ni. Vawinia Paul sawi sawi mawi a, fak dur dur ho heng ho hianin hria se ka duh, ngaihtuah chiang se ka duh khawp mai. Paula chuan Krista rilru ka pu si a, a ti a tawh. Heng Paul sawi mawi a fak dur dur ho hian Krista rilru an pu lo tih hi ka sawi duh. Krista rilru atang chuan Paul Paula inthen darh na hi duh theih a ni lo. Chanchin tha zawn a ziak bung 17 kha ngaihtuah tai la maw? Lal Isua tawngtaina kha maw? Amah ringtu zuitute inthen darh kha a van hlau tak em? Kan inpumkhat theihna turin vawi li ngawt an chham dawn a nih kha. Inchuan inpumkhatna a duh em em laiin a opposite a lehlam chiah ah khan tunge in kan inpumkhatna duh lotu kan tih chuan tih lama kan sawi ang khan kan hmelma pa Setana hi a ni. Chuvang chuan Veinia hianin tu lamah nge kan tan mek tih hi ngaihtuah chian a ngai. khawp mai ka ti ni. Kohhran tih hrim hrim pawh hi hei Lal Isua thusawi hmangin kan hmu a nia thuthlung thar intih lamah hian maw Mathai bung 60 sang 18 kan chhiarin kan hre thei a. Petera hnenah, He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang, tiin a sawi a nih kha maw? Zirtirna dik lo, theology dik lo bawk hianin kohhran chungchang pawh hi a ti buai zo vek ka ti kei chuan. A dik chiah. Hebrai tawngin ka hal a, chuta tangin Greek tawnga eklesia tih vel hian maw min ti bo zo, Pathian thu laka tangin ka ti. Bible in kohhran a sawi tum laka tang hian min ti bo. Tih hi zaniah hianin hria ila ka duh. Mimal hi kohhran chu ni. Pakhat ai tam an nih dawn avangin Lal Isuan a hre lawk vek. Chuvangin Petera hnenah khan he lungpui chungin ka kohhran ho ka rem chho ang tiin a lo sawi mai a ni a. Pathian kohhran ho tih te pawhin Bible hian a sawi bawk a, chung chu tirhkote thil tih bung 20 sang 28 ah te, Korinth thawnkhatna bung khat sang hnih te chhiar in kan hmu thei a ni. Tin, Paul ho tiin a sawina a awm bawk a, tirhkote thil tih bung 20 sang 24 ah te, Petera lehkhathawn pakhatna bunga chang hnih te chhiarin kan hmu thei bawk a. Paul ho tia sawi vang te hian maw vawinia khua veng tina kohhran pawl hrang hrang awm ang hi a sawi na a ni lo. Khua hrang hranga kha tih lai khan ringtu Lal Isua ringtu te kha an lo pung zel a. Khang ho kha Khaw hrang hrangah an awm a, an lo pung zel a, khang ho khaw hrang hrang ami te kha vui ni anga pawl hrang hranga khaw pakhata ti Baptist, Presbyterian, UPC tih awm ang hian ni lo. Khaw pakhatah khan Kohhran ho te kha pawl pakhat bak angin an awm lo. Chuvangin inkhawm ho thei, rawngbâwl ho thei chhungkua an ni. Tirhkoh Paula ten fe chhuah pawn Petera te pawh ni ang, an kalna khua ah khan ringtu an lo awm tawhna phawt ah chuan khatah khanin an ni tan thusawi theih lohna a awm lo reng reng. Chuvang chuan chungte chu kan sawi lang duh a. Kohhran han tih hrim hrim hian tun ang laiah phei chuanin tawh heng pawl Presbyterian, Baptist, UPC leh a dang dang te hi kan kawh tir tlat mai a ni. A dik chiah. Pathian din te kan han ti leh nghal a. Heng ang pawl tuna kan sawi tak UPC, Presbyterian, Seventh Day tih hi heng ho hi Bible ah hianin Lal Isua din, Pathian in a din a ni tih hi evidence hmuh tur a awm lo reng reng. A kawppui tur eih pawh a awm lo. Chuvangin heng pawl hrang hrang vawi nia lo awm a hi Pathian din chu sawi loh, kan hmelma pa Setana duh dana mihring din chawp mai mai ni tih hi kei la ka duh ngaih ngaih ni. Kohhran hote pawl pawla an awm avanga harsatna an tawh nasat zia chu Vainia hian a hretu vek a ni ka ring maw? Khawvel Krista leh a Lalrama siam turin chhungkua ah indona a awm tlat alawm tih ngaihna a awm lo. Chhungkua indo chhung chuan Lal Isua pawh khan engtin nge ding tawh, tunge ding chhuak thei ang a tih kha. Vawiin pawl pawl hmangin tih hian doctrine leh khatiang hmang khan tih hian kan insual vek a, indo an indo va an debate thu la tawh. Hetiang chhung chuan tih ngaihna a awm lo. Khua leh veng hrang hrangah mission field ah nen lam ngaihtuah ila, Kohhran pawl pakhat lo awm tawhna veng khuaah pawl dangin a ni an awm tawh keini chu an ti lo reng reng. Din ve zel, awm ve zel a ni dawn, member an inchuh a, an lawm i. Dik lutuk. Mission field ah ni se, Presbytery awm tawhna, Baptist in UPC in Seventh Day in an ni an awm tawh an ti miah lo. Dan parengpui ah ringawt pawh chu kal ila, khunglai mission field ah ringawt pawh khuan pawl hrang hrang an kim deuh vek ang chu. Maw? Chiah, a dik lutuk. Tiang chu veinia hian kan dinhmun ni tlat a. Chuvang chuanin a pawi ka ti em em a, sakhaw dang te hi ngaihtuah ta ila, heng Hindu kan tih te, Muslim kan tih te, a dang dang te pawh a ni ang. Heng ang te hi maw keini Kristian te ang hianin pawl tam takin inthen darh ta se an ropui lo khawp ang. Mahse chutiang chu an ni lo hlauh mai a. Chuvang chu khawvelah hianin an lo pung chak ta em em a, Kristian ram ni hmasa te pawh kha tunah hian an luah lan ta mek a ni hi maw? Ram an la chak em em mai ni. An a chhan chu an mahni leh an mahni pawl pawl leh thurin hmangin indo ve hek lo. Chung tiang te chu kan sawi lang duh a zanah hian. Tichuan hei Kan zawlnei Pu Saikhuma pawh khan a lo sawi ve a, ka YouTube ah khan ka ngaithla maw thawkhat lai khan. Lei Zion Zoram khawvar hunah chuan pawl pakhatah kan la awm dawn, pawl pawl anga tun anga kan in kan kal chung chuan kan eng tak tak ngai lovang tiin a lo sawi ve bawk a nih kha maw. Tin kan sawi tak ang khan a hma kan sawi tak angin Isai bung sawm ruk chang sawm pasarihna te pawh khan kan hotute rimna siam a nih tur thu te a lo sawi bawk a nih kha. Zoram thara thil lo thleng tur te zingah maw ang tur te kha a tarlang leh duh a. Hei vawinia Ka ti deuh zung zung a, ka tang khawp mai zanin hi ti zia nge ni. Aw, pawi lo, pawi lo. Sawi rei te kha ka hlau em mai a. A tawpna lam atan hei Kohhran inzawmkhawm Paul Church Council te pawh sawi lan a ni, an ding tawh a ni hmel a maw? Thing te hi aw ka ngaihtuah a titu ho hi ka khawngaih zawk. Ka dik takin ka rilru tak tak. Mahni awmna Kohhran pawl leh thurin pakhat mah paih bo chuang si lova, pawl pakhata inchhun thin lampang awm chuang si lova maw? Inpum khat an han tum chu nia. A ngaihna awm lo tawh. A ngaihna awm lo. Pathianin a Bible-in a tum pawh ni lo hrim hrim. Engtik mah hi chuan hlawhtling dawn lo tih sawi tur. Pathian chuan e, pawl pakhat ah thurin pakhatin amah ringtu Kohhran hote inpum khat turin min dun ni. Tichuan hei Zoram Thar NGO ina Thenzawla Zofate Pathian biakin pui sak mek hi sawi lan ka duh a. Hei hian awmzia nei ni tih ka sawi duh. Pawl biakin Ni tawh lovin Zo hnahthlak Zofa Israel hnam beram bo te a hnam a hnam hnam temple national temple tur a ni tlat. Chuvang chuan chutah saw chuan Vania Presbyterian biakin Baptist biakin tih lam a ni tawh lo. Hnam biakin a ni tlat. Saw sawn awmzia tum a nei hle mai tih hi sawi lan ka duh chu a ni. Vania pawl pawla kan Kan awm a lo tawp a, kan inpum khatna tur a intir chiang khawp mai tih hi ka sawi duh. Zoram tharah chuan zawl nei thusawi angin kan inpum khatin pawl pakhatah kan awm dawn. Chaw biakin saw maw? Inpum khatna duhtu zawng zawng Krista rilru putu tan chuan support pek loh theih a ni lo tih hi tarlan ka duh nia. Ka sawi tel duh hei. Aw le, Paula ka awm lo chhan a tawp ber pathumna chu hei hi a ni. Tikhan Pathianin a thu taka Thlarau Thianghlim in min hruai zel a, a aw te min hriattir a, eng eng emaw min hriattir ve a. Khang kha ka zirtir a, ka phak tawkah ka puang ve a ni. Chu chu khang ka hriat leh ka puan ah kha ah khan keimah ngei hi awm turin Pathianin min duh tih hi ka rilru a awm dan a ni tlat a ni. Chu chu Bible zirtirna pawh a ni tlat ka ti a. Tirhkoh Paula pawh kha Lal Isua te pawh kha ngaihtuah ta ila tawh an thusawi leh an zirtirna ah khan anmahni an awm. Entir nan angin zu in phat lo thu sawi ila zu ka in thin tih kha sawitu ber kha mi in min hre leh tih se a dik thei lo reng reng. Tun ang laiah thu sawi tur thenkhat te hi maw ka ngaihtuah thin aw a van zia lo em ka ti ngawih ngawih thin a maw. A thu sawitu hriltu lampang hi chu min en suh u min tehtling lovang maw. A thusawitu a zirtirtu ber pawh a thusawiah amah entawn tur a awm lo va, a nun bawk si lo chuan tih ngaihna a awm lo. Tih ngaihna awm lo kan ni ber tun kan dinhmun hi. Tirhkoh Paula te chuan amah leh a zirtirna maw anmahni kha entawn turin tin Pathian thu lo hrilhtu te pawh khang an zirtirtu te pawh entawn turin chutiang chuanin min fuih thung a, min hrilh thung a. A inletling chiang em mai a maw? Tunlai zirtirtu tam tak thusawitu te tam tak thusawi duh dan hi chu. Tichuan tunlaia thusawitu, zirtirtu, rawngbawltu tam tak ten an thusawi a an awm ve an awm miah lo maw? An nuna entawn tur awm miah lo sawitu ngei pawh thusawi a awm chuang si lo anga awm ve hi Pathianin min duh miah lo tih hi ka hriat chu a ni. Ka thusawi a ka Ka thil hriatah awma zawm turin Pathianin min duh avangin Kohhran pawl a awm lo ka ni tih a pathumna ka sawi duh chu a ni. Tikhan khang kha zaina Kohhran pawla ka awm loh chhan kan tarlang duh chu a nia. Hei pawl chhuak kan tih ho zero ho tam tak hi a tam tak hi chu an awm loh chhan hi te hi in ang thut thut ni hian ka hria a. Kei ve hi aw ka awm loh chhan hi heng tam ber te awm loh chhan ang te hi ni ve lo deuh em mi aw. Heng tiang te pawh hi kei engtinge Lalpan min hriat tir ve ang zir ve deuh te pawh ngai intih te pawh maw ka ngaihtuahna te chuan a awm tih te pawh kan sawi duh a. Khatiang khan Pathianin min hruaina avangin Kohhran pawlah te pawh nikum 2025 atang khan Baptist Kohhran pawl atang khan ka lo chhuak ta a ni. Khang kha ka sawi theih chu zaninah chuan ni deuh mai ber mai a. Le e. Khang kan sawi tak te kha Lalpan malsawm rawh se. Amen. Amen. Hle mai a ngaihnawm e. A lawmawm tak zet a nia Pathian in hun remchang min siam sak leng a. A lehpek te pawh lawm turah ngai ang aw. Awle ni rawh se. Awle. A lawmawm e. Awle. Tui mang tha phawt mai le. Awle mang tha le.